Vairengte Two Village Council ten Fifteenth Finance Commission hnuaia hna hmuh Pu Chin Chathanga in atanga Aitlang kawng panna inkar Zipei bul road la siam loh chu tunah hianin Zipei bul road a siam turin hna a rawn chhuak a. Vairengte Two VC te hianin hma an la a, ni thum vel an thawk tawh a, JCB hmangin tihian kawng an lai a. Ni tuna kan hmuh mek hi Pu Chin Zathanga in atanga Aitlang kawng rawn chhuk thlak na lai chu a ni a he ti lai hi hei hi Aitlang kawng chhuk thla zel a ni a he ti lampang hi a han ti chho leh ang a hei hi khawchhung lampang kawng a ni a tin ti lai hmun hi khawchhung vek tho a nia amaherawhchu tlaiah hian in a ding lo a ahh tlem in a lang ramhnuai deuh na harmon kawng. Chhuk thla zel a ni a ti lai khu Ngaitlang PHE pump house a puah a chuan duty ramri duty post hrang hrang kalkawng a ni bawk a tilai hian chuan JCB hian hna a thawk mek a ni. A kham khi a ko khi sang ve ang reng a. Naupang ho khi tlang ti te pawh a hlauhawm khawp mai JCB in hna a thawk mek a hei hi thawh chhunzawm zel tur a ni a JCB in art work a thawh zawh hianin PCC flooring leh side drain te pawh siam chhunzawm nghal a ni a ni dawn a chuan tul a nih chuanin retaining wall te pawh i rem tho tur a nia. Tun dinhmuna an kawng laih danah hian ti lai a rawn chhuahna lai tur hi a tlem a la dik lo deuhin an hria a, siam tha turin hma an la a, kawng level pawh tlemin a awn lo deuh an tih avangin JCB in a lai tha leh a, kawng chhak lama kawng awn lut turin chutah chuan tuihawk a luang ang a, chutiang tur chuan an han lai leh mek a ni. A vung chu a awm hma hnem hman thawk mai khi tam leh tawh khawp mai a vung pawh. Sawng kha a ni e vawiin ni bik tun tum atan bik chuan.